Katha min trom tu kha eng thil nge ni ang kumsang ni som panga kha niya me thalai hol velani khodanga in hloa ka khosak rei deuh wangin kan lo chu a hnim hle tua midang in hlo thlo chu an zo deuh vek to wangin ria ka hlo chu thlo mai ka tum kan khua hian ziak lo dan kan nei te jinga pakhat chu no pui hi wai me dei ma nge hian kan thlo zo thina hetiang wang po hian ni ange hemi kum hian kum dang zong a in chulin tina riau ka nei ani lam hla tak ka nei po hian lo thlo kher hi chuan kariak ngai lem lowa hemi kumero lam hla tak ni lem lo ma se karil ru chu a man mo deuh wangin kariak lut ta top mai ni soi to angin mi zong zong deuh tho chuan lo chu an thlo zo to wangin zan lama chuan a re hne hle thina chhun lamai ro a kho har thak lu tuk lo nim chu lian hle to ma se rinai tak chuan har te chu alo la tria tam lo wangin lo thlo po a sot hle maya me tha chu chuang kai to mai la mak deuh main khuala chu a tha phian zela ria ka bei ka ni bok nen ka thlo sotin ka thlo fai tha khop mai kan chul to bok nen sapel na le aram wana hun ka nei don lo ti kain ria chiane ma wangin reson po ka keng am hleya zinga ka bun hian chawhma dar som pakhat vela tuk thuan ke ya zanda ruk vela zan ria ke ei top thin ti lo chu ka thlo deuh char char ani mai zan ria ke khama hian kan lo mong sia ka in buala dan naranin a chul ka ti zwa mut ka man me hi chuan zanda ria da tanga dar kuwa in kar hi ani deuh thuak to thina na ka thokha boka mut po kaul sam thin viau mai tin kalo nei na hi kan zaw lama chuan alai ta berani ba ka khuwa tanga dar kar khat tak tak kal chawani awangin engma han hlau tur le multhi han ti ding ur thei tur awm karing lo bok nen ka thla chu amuang angreng viau thina ma se tum khat chu thilmak deuh mai ka tonga karia tanga ka hna ve ni tain ka hria zanria kai kham ka intifai zo mut mai ka tum lai chuan in tham lok em po ne lo hian rial le ruwa chu aron thok wak maya a thoma chuan rial chu a lian lu tuk lo na in a tam veu ti chu ka hre thei kalai chu la in thlam varanda a hul china tanga rial tla thir tum chuan ka chuaka thlam varanda ka bathlen chuan light chuan kan chun kuala rial chu alo tla tam khop mai rial tla laita ka chun kwal vel lai chuan mak deuh mai hian kalo lai taka thlan vong kung lian em mai alen em awanga ka ki tak lo thlang dewa mihring ni ngei tur ding reng mai chu ka wa hmuwa rial le ruat lak laia chu tianga mihring ding reng chu mak ka ti hle maya thingbul ka hmusual ani ang ti in chiang jok chuan kan chhuna ma se thingbul chu ni hau lo mihring dik tak ani min hnung chhon tlat awang chuan engang hmel pu nge ni chu ka hre thei lo thung kalai ta chhun reng pa chuan thian pa tin kan nawa ma se voi khatte maron hoi lawa kaw na chu hrelo po ni se kalai ta ka chhuna wang chuan ron hoi om takani laya chu tianga min hnung chhon zonga aum lui tlat mai chu amak ka tin ka ngai chu a thalo hle maya jel tang tlan chuak ani te chu karing rum mai kan soi kai lokanga kan khua tanga hlalo te a hian district jail a oma voi ni thum lai chu zel tang ron tlan chuak hi kan khorama hian kan hmu to thin ani chu tianga min ngai sak hau lo wang chuan engemo thil lian tham tak ti sual nei jela tanga tlan cheta ni rin na chu ka nei lian ta tial mai le kaum chu anuam thei ta tlat lawa in ven uluk chu angai don ti chu ka hre chiang hleya pathian zara huile thla ti vel hi ka hlau hran lo ma se hetiangang misual wak ro lai vele ro hi chu ka hlau viau thung thlam chunga chuan ka lut thuaya lupa chuan thlam kongka chu chunglama chuan ka hol kala mutalem lo chuan thlam bang heng chuan in ring ro takin rizai chu sinin ka thu tarenga akha tok chuan thlam bang ong azaw lai dewa tang chuan chupa omna lam chu ka bi zau ma se khuwa chu athime ma wang chuan awm na tak chu ka ba muthleng theilo ruwa pui wanon sur le rial tla are nuwa chuan thom chu are hne hle maya
engma thil dang lam a thlen zui tak lowa chuan khuma chuan kain son chhota ni ka khum ka han kai chi atia chuan khuma ka mutna chuan thilrim na em mai hi alo nam chuk maya han mut lui theina chi zia zang ani lowa ka soi thiam dan bera chuan chhun kholum ve vo line mun chep taka hian om trawila chutianga kanom lai chuan na sa em mai hian zakharim hi ron nam hum se chutiang vel chu ni berin ka hriani kalai chuan rizai vel chu kan chhun kuala ka be chi ta chuan mul hro zet mai hi alo om nual mai hro satlia hi ni lowa mun phia kuang te deuh tia dona lian te ani ome chutiang ema mul hro chu mihringa emo ramsa po ni se kala mu ho lo wang chuan karab ru hle maya eng thile mo tak zongin kabuk chu min trawm ani ti chu ka hre chiang ta viau mai tin a hma loka kalo lai taka ka mu po chu mihringa ni rin na chu ka nei ta ho lowa magdeuh mai hian ka tak sapum mai chu bol hau si lo chuan a thak em maya han se nei po hi om lowa hi a ber tur po ka hriat lo wang chuan ka se pui ruwa tur tlok mai ni ka thlama chuan engemaw tak chu awma hriat na hi ka nei tlat maya ka hlau ho lo na in ka mero anuam lo khop mai tapa mai nun tum chuan tak chak ma chuan ka chhowa ka thuk le rapa ka thing rep zong chu alo hu hnuang mai ni chu ka thlam la chu a far lo ti chu ka chiang mai bok si nen amak chu ka ti khop maya rapa thingrau ka zon khom mol lai chuan khum lama tang chuan thomri rek hi ran chuaka ka hoi ngal thuaya khum hnuai lam chu a thim ema wang chuan eng chi nge om chu ka juk mu thei lo na in omero chu om ti chu ka chiang khop mai ka khumalo mu le ka thlam thing le thuk le hu vek tu chu ani nge chu ka ringa rapa thlam thinga ta na ka ti khiang kung ban puam tial vel kang phip tang mai chu ka pot dok zok maya khum hnuai lam chu kalai le thingken chuan ka pan ta ni kun hniam pa kalai kan chhun chi mai chu ka thil mu chu aba han mak takem mihring pian phungang chi anei ma se a hmele ro zongang chi mai hi alo bok ron mai ni chu ka phudeu zok maya ma se ka chi ai rei lowa ka hmol ken chuan thal top khopa buak tum chuan kanin kawa khum hnuai atang ani awang chuan du thu sam chuan buak chu arem si lo buak rem tur zong ka zon kual lai chuan chu thil chu a omna lam chu ari le rek maya thlam kong ka chu aron rizui ngal zat bok thlam kong ka lam ka hoi ngal thuaya ama ka hmu pa ni ngei tur kha min hnung chhan zong chuan alo ding le reng to a pian chu mihring ang tak hi nia mulero chu oi om lo khopinanga a hmul la chu a hro em mai le ngal mihring ani lowa aramsa po ni lo ti chu ka chiang ta viau mai le ka hmu lai reng chuan chu thil chu a khur dur maya thok le khata malama chuan a thal dop maya engma hmu zui tur om ho lo chuan a bo zui ta dai mai ni a bo ta ka chuan thlama zakharim nam chuk po chu a re ngal vek thei makdeuh mai hian keima ngai that lo na om le lo thona om po chu lakian ang huai hi ni hemi tuma ka thil ton hi eng chi ange ni chu ka hrelo na in amakero ka ti ve khop mai chu thila bo ta ka chuan ngai tha ang reng tak chuan kamu zui ve maya har sat na le boina em ka tok hran to lowa jing kho lo war chuan zandang ang lo takin kalo mutui deuh nge ni ka tho meu chuan atlai to ang reng hle maya ka tho rual chuan thlama mei khubudut mai chu ka hmuwa zanlama ka thil ton chu ka hre chuak mai lo bok nen thlam mei lo in nun reng to mai ka hmu po chuan engma ngai that lo na em po ka nei lowa zun ram thiar tuma kong kalam ka pan lai chuan chung lama kong ka alo in kal reng mai chu ka hmu ta ni ka har chuak chiang te mei chu tu chem nge ni ta ang ti chu ka ngai tua amak zonga ngai tua lo thei lo hian thlam kong ka la chu chung lama chuan ala in kal miau sia ka thlam in trom pui tu chu kaning hle maya chu ti rualin ti ngai na takero om si lo kong ka chu hongin pon lama chuan ka chuaka khua chu alo durin alo hniam viau mai chhum chuan alo bo deuh chuk maya chu ti rual ero chuan a cha lutuk lo thung hemini nileng mai hian khoyama kal thei ho lovin ru chu tla a han meu chuan
unak mel hai hun bor vel ani hial to ome nuam ti chi alo chung chuan zan hun chu ka hmanga ma se heta tang hian eng thoma ka hrezui le ta hau lo thung amak ve khop mai ram huai kong boin miron tlo zo kan yang te ka tiril ruwa an lo na em po ka nei zui lem lo wani kan pa tha he thil hi sangkha zakwa samko pasari kuma kan khonu thil tonania amakina rap omve angreng khop mai ama soyang hian kan da top mai nge kan pa nen hian sangkha zakwa samko kum khan kanin neya ma se fanau nei lo tura khuanu duan reng kan niange fa reng reng hi kum som don kanin nei to hnuwa po hian kan nei thei lowa aruk tak phei hi chuan hreum hi kan ti dun hle thina kan pa hi atlangwa lai chuan tlangwal boi ve takani thina na po thoklem lo hian tlangwa le ti lo hian zu hi atlani leng ve thak thak thin a chung te tak tak po hian en kol ngai na hi an hreme lo thina mi na ria mai te le mi ar han phil mai te hi aul sam thin hle maya mi tam tak chuan khotlang tana min hok sak chuin an chua man hialani ma se magdeu main kan pa hian a englai ber nge ka du ni don ni tlangwal na po thoklowa zu in mai chu ka du ro riau maya ani po chuan ka du ro ti chu alo hret huaya he tianga kan ril ro kanin riat to na tangari lo te a hian kanin ngai zong ta ni kan pa te chung kwa le kan chung kwa hi kan tin huna in thlau le maya ka pa hi middle school headmaster ani ba ka kausanu pa niya kanu po hi kausan le khotlanga ain hmang viau thina zeplowa chuan mi zakai pol takan ni chuti role ro chuan kan pa te chung lam hi chu an kho saka pan deu tu kho khama hian za po hian za vak lem lo heng ti wang hian kan hanin ngai zon hnuwa po hian aruk te a kanin mu ni lo chuan mu po kanin mungai lem lo wa kanin ngai zon tana tanga kum khat em po liam ma chuan kanin nei ta ni ka chung te lam hian an du lo ema wangin min tui thar ti nge a ma se fa te na na chu huna kal zela mi chu an tui thar ngam bik tak tak lo kan pa po tlangwal that chiale zu he thana thang ma ni se kan hanin nei tanga re lawa chuan kaushana ain mang ema zu po angai har lowa atai mai ema rual ka o hlau hian ramlama hian hun tam jok mangin ariak de reng thina ka thian then khat te phei chuan kan pa dan le nun dan in thla thleng lu tuk chu an oi lo hial jok thina huna kal zela kanin ne tanga kum som na ni in somkwa pasari kumania khotlang ruai tu te chuan kan kho hnuai mai om dai thangram chu an thea dai thangram hi kan soi kai luk du chu alulam hian kan kho chung hi aron ri pha ka among lamero khua tang chuan a hla ve viau mai thung kan pa chuan kumin chu lo number kan lak dana zirin lo ka nei zaw viau wang ati sa lo number poron hun chuan wa nei thlang deuh main number pakhatna kan la ve hlok maya kan pa po lom viau mai dai thangram nei kuma number pakhatna ina an nei deuh nge thin dai thlang mong tuk chan mun chu trin thum hun zet tur hi apom ta ni ama chau thok tu ni boka lo wa tang chon ram chu ariak char maya awa po awa drive o mai lelama fanau chom tur nei kan la ni lowa kamamu ang tlem chu in lama chuan lo thok chuak ve thei zel bokin mani chawa thok mani se ngai tu dang nei da lo chu a thok sot ang reng viau maya mang khole nu puilak te zo nuwa chuan nu sham koi chu alo hun le a nu sham thau tur chuan ariak lu zui le ta ni mangdeu main hemi tuma riak lut hi ngai that zan lo na ka nei tlat maya chumdanga ariak lut nen chuan keima chuan a tho dan chu adang lam tlat mai ni keima ngai that lo na om ngot chu a chan le wang om ka ngai tua engma chu tiangang tur chu om si lo aria lu tanga zan hni na nia vok cho vil chuan daria thleng vel kamenga ruwa chu na sa em lo hian a tlang nge tap chak bu chu suan kuala thain engemo ka ngai tu avela zeblawa chuan kan pa chu ka ngai tu tak zeta tap chak bu thai neu pa kan pa ka ngai tu veng lai chuan kong kalama thom ron ri rek hi ka ria ka hoi ngal thuaya kong ka chu aron hong mai lo chuti role ro chuan kong ka phena chuan
mi anom ngei nia hriat na ka neya min bi reng ni mai hian ka hria chu tianga kong kalam ka en reng lai chuan varanda thanglama kan ar chu anon tre chel chul mai le an tre thoma arina chuan lu khung tu anom ni nge in ka hria ka bok cha holna ma bul chang cha zet mai tang phelai ma sei tur chu kala loka ka huai sen na zong zong som khom chuan kong kalam chu ka pan pheita kongka ka ba hon chuan engma mihring emaw thil dang min kongka ka ba hon chuan engma mihring emaw thil dang min bi thla kan ar ina lukhung tu tur ni om chu engma ka ba hmulowa chuti ruale ro chuan kan varanda chuan kalan omani ti hria tak hian chir hian mihring hnu ma hi alo om deuh nuai mai chu hnula chuan kanarin lam chu apan thla nge ngea in chunga chuan ka lut thuaya ka khum lua torchlight chu lain pol lama chuan ka chuak le ta ni kanarin chu en fiange tum chuan ka lu chil ta kanarin ka lu chi atia chuan makatin ka va han phuna sa takem kanarin chunga chuan no sham koi tur riak lut kan pa nge mai chu alo om reng mai ni chu ngai se sota ka en reng ta ka chuan nui sang chung hian miron kwa ka fiam che ni kha ti le min kwa chu ruala min kwa pa chuan anui vak vak mai bok ka thin chu rim hle maya min kwa na ta chu tal chuakin in chung lama chuan ka luta khuma chuan kamu ngal zat bok kan pa chu aron lut ngal thuaya khuma chuan aron mu ve mai boka makdeu mai hian kan pa chu alo in bual fai vek manani chu a in bual thom la chu ka hre hau si lowa ama ka ti veu na in kan pa nia engma chu ka ngai to thui zui lem lowani ka bianga chul pa chuan ti pal ka fia mai mai che ni kha tin min chul hliau hliawa a kut chu uvat takani ma se a kho sakdana kalunga oilo ema wang chuan ka chang lem lowa ma se min nok ta ka chuan zan rei to lama chuan kalunga oi ve le ta ni kan pa bula chuan enga tinge ron hona ka tia ram lama aru asuna salutuka lowa thlo thei chuang lowa ba ka karon ho po chu iban tu om lo ve tin me nei deuh chuan a top chuan khara kholama chuan ruwa chu atla ve thona na han thulna tur chu ani lo ti chuan ka changa kanin biak siam siam lai chuan akut chuan ka dul chu ron chula akut chu vot takhi ni ringot mai ruang dai nen hian danglam na nei lowa akut chu kala thuaya ngai se sota chuan kanin chianga ma se mihring dam lai kut nen chuan danglam na em ani hran lowa ngai thatak chuan kamu hil zui ta ni jing khowar ma thing chang war hun om vela chuan kan kota thil ri tlau mai chuan min ti hara ka har hnuwa chuan ka bula chuan kan pa chu alo om to haulo thom chu uluk tak ka ngai thlang hnuwa chuan thil hlo om lam ni lovin thing chek thomani ti chu ka hre thiam thuaya kan pa chuan thing chu a ekani rin na ka nei ngala khua chu ala thim cha ba ka ruwa chu atla seng senga aba ka thing chu e sarap khatin kan nei bok nen chu tianga awm tamai chu mak chu ka ti hle maya rang tak chuan ka tho chua ka kongka chu ka hong hala karinang chi chuan kan pa chu lo ni rang tak chuan ka aulu ta enge yom zia hi min fiam le do mi kan tia ka thin chu rim deuh boka ka oki po chu sang viau mai kan pa chuan fiam lo ve voin lamte khuaina zir chuan rialu le mai ka du dewa thing hi ilo tlang lo takin ka tia tin min changa kan pa zia danglam talutuk chu amak chu ka ti tak zetani chuti ruale ro chuan engkim chu katana ti ni ti ka hriata wange ro chuan ka hau zui du talem lowa mutle nan chuan alai deuh to nen tap mei chu kanuna kan pa nen chuan ain hoiton zong in kan thua engemote soipa chuan kan ti tia kan ti lai chuan kan pa chuan chempui chuan kan vok cho holna chu asa ta ain ti palta ni aku zung chal chu akak doi maya avon chu akaw tuar theani na chu ti ema chu ti lai ro chuan ati ka katang chuan thisen hi farkhat poron chuak lowa kamang chu an ema wangle na ti ema wang chuan engma ngai tu lem no chuan ka tuam sakta ni ka tuam zo hnuwa chuan kha engmai ti theidon chuang lowa mu mai ro ka tia a tho thura kanar pui tu lai so talang che hati supa pintana thlen rual chuan amut nar ngal suk mai kan pa on dan chu makati hle maya
ramlama chuan engemaw thleng ani rin ate chu ka nei rum deuh chutiang thleng tur chuan karing phal tak tak si lova chutia engemaw ka ngai tu no lai chuan khua chu ron enga asayang chuan kanar pui tuila chu katal saka atul te ka ti zo nuwa chuan zinga athing sengtum chuan ka chuaka kan pa thing sa ka ba mu zet chu amak ka ba han ti tak kan kota khiang tum kak lian zet mai kan thenom te in sakna tur alo oma wanga an ki tak nge mai chu alo in ek dul mai ni chu zan thima ekani bok nen ka oilo hial zo ka thing chu ka seng mol mola chuti lai chuan chhum po chu ain the veng chakhle maya thing ka seng zo nuwa chuan kan pa chu ka kai thowa tuk thuan chu kan bar zui ta ni arsa kan me reng hian kan pa hian alu hi ai masaber thina keina thial hemi tuk po hian plate sa ka suwa chuwa main kanar nulu chu kan pa thlenga chuan ka da sak ngala tuk thuan chu puarel ewin kan eyani kanei kham chuan ni chu alo chuak thakher maya kan pa chuan control sia kariak lut le maya nge hatia aken lu turang ang chu ka siam saka kan pa chu ramlama riak tur chuan akal le ta ni channu herse ta tang chuan ruwa chu na me lovina ron tla chhumdum tak hi aronin pango jial tup mai le chhun lai pel hret ma ni se khuwa chu athim de urui thei kan pa chu ka ngai tu hle maya khuma muzal chung chuan azia dang tal tuk te chu ka ngai tuwa engemaw ka ngai tu nuwa chuan kalo ching sek ni ngei turani ka har le me chuan zanria bol chu alo hun le hle to zanria ka bol sok soka mani ei tur cha bol tanana na chuan ka pe rang vi omaya kanar se ei bang pleta kan suwa chuak chi mai chu mak deuh mai hian alu chu alo la om reng mai ni chu kan pa khan jinglama khan a ei nge in ka hresia chuti laya chutianga kanar puilu ngei mai alo la om chu mak ka ti hle maya zana aron hong dante khobar ma thinga ekvak mai te akut hitlu tukle akut ati pema thia chuak mi lo te chu ka ngai tua uluk taka ka ngai tua chon ka ngai chu a thalo kher mai le kan pa chuan engemaw zonga to ka ni rin na chu ka neya atu ka chuan lo lampan ngei chu ka tum ro viang mai zana chuan kamutui thei hak lova kan pa o ngei mai chuan min au thin mai ba ka kamit vai nge kan tap chaka te chuan towel beng hian alo thule reng thina soi to angin min au renga ka beng chari mai ni lo ti la chu ka chiang viau mai ruwa chu asurna sa hle maya mang angin hlau thong hle mai la khoya ma kal thei si lo rizai chuan ka in khuwa ka trap tok mai kain lukhop chi atia chuan kan chhuat dunga chuan mi thing ni ngei tur han kal ri le ka hming ngeya minaw ri te chu aum renga muthil chu har takani hemi zan hian katlai wa thaka chin khatte po ka ching lo thim trin rual leilunga lang de tang tia chuan ka tho chuaka rang takin lo lam chu ka pan ngala ruwa chu atla chol me lo nen lei chu a min ne hle maya keila engma ngai saklem lova kar ko chhuwa vengut kani bok nen kathal le thak thina daruk bor vela chuan kan lo lu chu ka thlenga lo chu alang chiang kher mai le lo chu kan thir kwal vela kan pa reng chu ka hmulowa thama la chuan me khu takngel po chuak lova kan soi kai lukanga kan pa hian jing tho hi a hre thina ramariangat phe chuan khoin ma hian rong hi bol fel vek zela leilunga ron lan to hi chuan abung tan ngal zat thina kan pa khosak dan le ati dan thin ka hre chianga ati lo dan dewa thil alo om ta ka chuan ka ngai that lo na chu azual hle maya thlam lampan chuan katlana thlam ka hnai tak dewa chuan ka ngai that lo na ti zual tur hian thil rim na tak uideu huam mai hi thlam chunga tang chunga ron chuaka thlam kot ka thlen phei chuan chu thil rim chu tor reng chi po ni to lowa zamru tak chung chuan thlam kongka chu kan son honga ka thil mo chuan min rapin min ba han ti mangang chiang takem thlam chuata mutna lo in pha duaya chuan kan pa chu alo muzang thalba maya a melen reng chuan nunna nei to lo ti chu a hriat viau mai bok ataksa chu au deuh khup to maya fanghmir amaka tam hian an lo boma ataksa chu apuam vek maya a hmui chung lam chu enran lungi mani tak hian anei ti hria tak hian
alo bo de ovek to bok ake ding lam chu tapa chun alo in rola aru ti lo chu alo kang fil de ovek bok tap chhaka chuan thei hi alo om noi maya fanghmir hian chu po chu anlo bom na samai le ka hlau ema wang le kamang chu an ema wang chuan mu le malpo ni lovin katlan chuak thuaya kan lawa chuan khoilama nge katlan po ka hrelo au chel chul chong chuan katlan kuala kaw tak chiam atang re lawa chuan papuya hi aron lang ngal thuaya papuya hi kan ripa nia papuya chuan ron kwa enge thilom zia tin min zota kan pa ti bakin ka chang thelo thlam lam chu ka ko ka papuya kan ripa chu thlam lam pan chuan atlan ngal thuaya man mo tak chuan ka zui ve ngal bok papuya chu thlam kong ka zona thlen chuan ding chut maya amel ngai mel chuan ding renga reilawa chuan in thing hara enge thilom zia hi atiring mai trap hluam chung chuan thilom zia chu ka hmu danang chu kan hrila rang taka in herin atlan zui ngala ram riak ve tho kan khopa then khat le nu then khat chu an ron langa chutianga kanom tak nuala chuan kan pa ruang chu kan chian ta ni apum chu alo pual lian hle maya among le abeng vela chuan thikhar hi alo om deuh nuai maya alandana chuan a thina chu are ve hle to ti chu hriat thei ari zaya te chuan fanghmir hi an khat vek hi ni ringot maya a theiang ang chuan kan buai puya dar som bor vela chuan kholama tangin tlangwal thanim takan ron kala kan pa ruang puang ul to chu an zon hota ni arim chu ana deuh to boka ruang zon tu tlangwal ho chu an uak le that that thin in kan thlen chuan thlan chu an lai ngal sok soka rei tak ompui chi ni ta hek lo le an hui liam zui ta ni kan pa hian pumna dawak hi nei thina an thi chan po apumna chu a chuak le ni ka ring bera tin aruanga tanga landana arialu ni khan amboran ngal mai ti po chiang vi omai khatia ariak lut aron hole tangut le maksak tak taka chakwal vel te kha ka ngai tu le ta arwang tu ma boy som lova omut mai chu a tharau chuan ngai ngam lovin miron kawatu mani chu ka ring bera kaloti tau khum te thil kalo hre thiam lo lutuk te kha ka in chial tak zetani kan pa rialu zan hian zandar som vela papuya hian au thom a hre zau zau thina ma se ruwa chu tlak tam deuh wangin khoilama tanga lo chuak nge nia tu nge ti po hre thei lova uluk taka an ngai thlak la chuan thom chu are le dai thina ram hnuaya thlama tu ma boy som lova apum na lutuk an tal vel tur te ka ngai tua hian tun thleng hian kan pa kha kala khongaya ma se an thlai mi ron tlo dan le arwang om dan ka ngai tua le changi ro hi chuan mut po kalamungai lo ani